Hun tha min petu kan Pathian a hming Lal Isua chu fakin awm rawh se. Doctrinal Department zirlai zawng zawng te Pathian i chibei leh vek ule. Vawinia Doctrinal Department ten kan zirlai zir tur hi zirlai 28na thlarau rah chi kua te tih a ni a. A hmasa lamah thlarau thil pek kan zir tawh a, vawinia chuanin thlarau rah chi kua te kan zir dawn a ni. Bible chang chhiar tur a rawn dah a, Galatia bunga chang 22 atanga 23 hei hi thlarau rah chi kua inziahna te kha a ni a, a hranpain kan chhiar lo mai ang. Pathian chu thlarau a ni tih kan hria kan zir tawh a. Thlarau rah kan tih hian mihring atanga chhuak ni lo, Pathian atanga chhuak a ni tih a chiang nghal em em a. Galatia bunga chang 22 leh hnih thumah hian thlarau rah chi kua lai kan hmua kan sawi tawh ang khan chungte chu ringtute nunah a hun leh a hmun a zir zel a lo lang chhuak kan hmuh tur te kan hmuh te an ni a. Thei hian rah duhna hmun a nei thin a, tin a hun takah rah a chhuah thin a. Chutiang chuan thlarau thianghlim changtu chu a hun leh a hmun dik takah a thlarau thianghlim chan khan rah a nei tur a ni. Thlarau thianghlim chang tawh si, nuna rah hmuh tur awm si lo te chu miten engah mah an ngai thei ngai lo a. Isuan, He mi avangin ka pa chu chawimawiin a awm thin. Tam taka in rah hian chutichuan ka zirtir in ni ang, Johana bung 15 chang riatah a tiang khan thlarau thianghlim changtu chuan rah a nei ngei ngei tur a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Mizoram Kristian ram kan ti a, nimahsela heng thlarau chang inti, piangthar inti te hian thlarau rah hi kan nunpui leh thei thin lo avangin sualna te a tam em em a, thalai te ah sualna te a nasa em em a. Chuvang chuanin kan hriatna ringawt hi a pawimawh lova, kan a taka kan nunpui hi a pawimawh a, chu chu vawinia pawh hlawkpui ngei tura kan inbuatsaih kha a pawimawh a. Tichuan thlarau rah chi kua te hi hlawm thumin an then a. Pakhatnaah chuan Pathian nena kan inlei chinnaah chuanin hmangaihna, hlimna leh remna a ni a. Tin, mihring puite laka kan nungchang turah chuan dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te a ni a. Tin, mimal chhungril nun lamah chuan pathumna mimal chhungril nun lamah chuan rinawmna te, thuhnuairawlhna insum theihna te a ni. Tichuan, thlarau rah chi kua te chu hmangaihna, hlimna, remna, dawhtheihna, ngilneihna, thatna, rinawmna, thuhnuairawlhna, insum theihna te hi a ni. Pakhatna hmangaihna a rawn dah a, hmangaihna hi Greek tawng chuan agape tih a ni a, sap ho chuan love an ti a. Pathian chu hmangaihna a ni tih hi Bible bu pumpui hian min hrilh a tum a. Hmangaihna chu Pathian nihphung pakhat a ni a, hmangaihna kan tih hian Pathian hmangaihna leh mihringte inhmangaihna pawh a huam vek a. Mihringte inhmangaihna hian Pathian hmangaihna ril leh thuk zia min hriattir a ni. Mihring inhmangaihna heng chhungkaw inhmangaihna te, thian inhmangaihna te leh nula tlangval inhmangaihna te Pathian atanga chhuak hmangaihna atanga mihringin kan neih ve a ni a. Pathian hmangaihna chuan a lal thutthleng kalsanin Cross-ah a nun a hlan a nih kha. Thlarau rah hmangaihna hi miin a neih chuan a thinlungah midang huatna emaw, tihchhiat duhna emaw, tih mualpho duhna emaw a nei thei lo va, a chunga rilru tha lo pu leh thil tha lo tih pawh a ngaidam thei zawk thin a ni. Thlarau thianghlim chang tawh inti si, mi rel chin te, mi huat neih te, itsik neih tlat te hi a inhmeh lo a, chutianga kan la awm a nih chuan Pathian atanga chhuak hmang chhuak thlarau rah hmangaihna hi kan la nei lo tihna a ni. Thlarau rah hmangaihna hian kan mihring puite hmangaihna mai a tum a ni lo va, min hmangaihtu Pathian hmangaih let ve hi a phut tlat a ni tih kan hre reng tur a ni. Hmangaihna chu Pathian atanga chhuak a ni a, nimahsela mihringte hian kan hmang dik lo fo thin a. Kan hmang sual fo thin a, tichuanin thalai te ah pawh Pathian atanga chhuak hmangaihna hi hrethiam lovin Mihring leh mihring te inkarah kan hmang fuh lo thin a, thalai te ah pawh lehkha tara innei te pawh kan tlem phah em em thin a ni. Chuvang chuanin Pathian atanga chhuak a ni tih kan hriat a, thianghlim taka kan hman kha a pawimawh em em a ni. Tin, thlarau rah chi kua te hi Pathian atanga chhuak a ni tih hi kan hriat vek a pawimawh a, kan entawn ber tur chu Pathian a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Pahnihnaah chuan hlimna a rawn ti leh a. Hlimna hi sap tawng chuan joy an ti a, khawvel hlimna chu sum leh pai avang te, hlawhtlinna avang te, fiamthu thiam avang te leh nawmchenna avang te pawhin a awm ve thei a ni. Hei TV ah entertainer te pawh tam tak an awm a, comedian lampang te pawh tam tak hmuh tur an awm a. Chung anga kan hlimna, kan han nuih vak vakna ang te hi chuanin tawp chin a nei thin a. Tichuanin heta hlimna a rawn ziah hi chuanin mihringte hlimna ni lovin mi Pathian atanga chhuak hlimna a ni a. Miin Pathian hmangaihna, pakhatna hmangaihna a hmuh fiah tak tak chuanin a nunah khan harsatna te, manganna te pawh lo tawk mah se a hlim thin a ni. Harsatna te, manganna te pawh kha paltlang a lo nuam thin a, hmachhawn a lo nuam thin a ni. Pathian atanga chhuak hlimna nei tak tak tu chuan ih harsatna karah pawh hlim hmel an pu a. Harsatna te manganna te pawh lo thleng mah se, an hmachhawn ngam a, an tawn tlang ngam thin a ni. Chu chu hlimna dik tak a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Pathumna a remna tih hi a pawimawh em em a. Lal Isua pawh kha khawvela a lo kal chhan tak chu i remna siam tura lo kal a ni a, lei leh van inrem tawh loh. Evi leh Adama Te bawhchhiatna avanga lei leh van inrem tawh loh, inrem remna siam tura lo kal a ni a, chuvang chuanin remna hi a pawimawh em em a ni. Kan sawi tak ang khan lei leh van inrem tawh loh, inremna tura Isua'n a nunna kraws-a a hlan atanga remna lo thleng hian remna awmzia chu a hrilhfiah mai awm e. Remna lal a nih anga lei leh van inrem tawh loh, inremna tura a hnathawh chu A tling tawk a, tih that emaw siam that emaw a ngai lo va, vawiin thlengin Pathian nen kan lo inrem theih phah ta a nih hi. Remna chuan zalenna te, thlamuanna te a thlen a, nun a hahdam a, a nuam em em a, ringtute nunah remna thlarau rah hi a awm chuan huat a neih thei lo va, thawhhohna a tha, inpumkhatna a lo tha, kohhran a nuam thin a. Isua'n remna siamtute chu an eng a thawl e, Pathian fa vuahin an an la awm dawn si a, Mathaia bunga changkua a tih ang khan remna hi kan ngaihlu tur a ni. Remna hi a pawimawh em em a, kohhrana kan rawngbawlnaah pawh a zirlaibuin a lo sawi tawh ang khanin kan thawhpuite, kan member puite ah pawh Pathian rawng kan bawlna remna hi a pawimawh em em a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a ni. Palina dawhtheihna, dawhtheihna te pawh hi a pawimawh em em a, dawhtheihna chu thlarau dawng lo te pawhin neih theih tho ni mahsela thlarau thianghlim dawng te chu an nunah dawhtheihna hi a lang chhuak tur a ni a, dawhtheihna tih hi chhel, thinnel, zaidam tih te nen pawh a inzawm tlat a, hei hi Pathian ze ropui tak a ni a, Pathian chuan sual a tlu mek te pawh a hnena kan kir hun nghakin dawhthei takin min nghak thin a ni. Pathian rawn kan bawlnaah pawh hian dawhtheih hi a pawimawh em em a, Pathian rawngbâwl, Pathian, kan lo pian thar a, tuia leh thlaraua kan pian thar hian kan hmaah hlimna leh lawmna ringawt thleng turah kan ngai tur a ni lo a. Pathian mihriat kan lo nih tawh hnuah tuia leh thlarau kan pian thar tawh hnuah hian harsatna manganna kan hmain a lo thleng dawn chauh a, chungah chuanin dawhtheihna hi a pawimawh em em a ni. Tawrh a huna tawrh theihna te. Mite thinrim laia ngawi zawka ṭan theihna te, kan rilrua lo lang apiang au chhuahpui mai lo tura insum theihna hi dawh theihna hian a keng tel vek a, a hun leh a hmun a zir zel a, thlarau aṭanga kan ralna tur a ni. Pawimawh khawp mai. Pangana a ngil neihna ti leh a. Ngilneihna tih hian nunnemna te, zaidamna te, hawihhawmna te, thatna te, inngaihtlawmna te leh leinatna te pawh a huam thei vek awm e. Ngilneihna chu midang thil tih ngaihtuah lova an thatna tura thil kan tihsak chu a kawk a. Kan thil tha tih te, kan awmdan mawi leh duhawm te, mi chunga dawhtheihna kan neihna te, mi chunga thil tha tih duhna kan neihna te leh kan hawihhawmna te hi ngilneihna awmzen dik tak ringtu nun ringtuten kan neih ngei ngei tur a ni a. Ringtute chuan midangte chungah ngilneihna hi kan lantir thin tur a ni a, kan chunga tha te chunga chungah chauh that chhuah tur kan ni lova, Min hawtu leh min lawm vak lo tute chungah pawh ngilneihna lantir hi thlarau atanga kan rah lo lang chhuak tur chu a ni. Tin, maicham hneih lo te, member hla te, sual bawi atang mek te chungah pawh ngilneihna hi kan lantir fo a pawimawh. Parukna, thatna, thatna. Mi nungchang tha leh pawisawi lo ringawt hi he thatna hian a tum a ni lo va, thil tha tih duhna leh mi rethei tana inpekna thatna lam a kawk zawk a. Mi uikawm nih hi thlarau mi nihna nen chuan a inhmeh lo em em a, a tha lamah chuan thil phal kan zir tur a ni a, thil tha thil tha tih Ngaihsak lo, tihna chang hre lo nih hi thil hlauhawm tak a ni a, chung ang mite chu mite tan malsawmna an ni ngai lo a, kan chunga thatna chhuahtute chungah that chhuah tur kan ni lo va, min hawtu leh min hmusittute chungah pawh thatna chhuah zel hi thlarau va kan rah dan tur a ni. Tin, hei kan rawngbawlpui te, kan keini aia harsa zawk te leh mission field angah te pawh thu kan va sawi thei lo va, rawngbawlin kan va chhuak thei lo ni pawn he thatna hi kan lan chhuah tir thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, kan rah chhuahna tur a ni a tih kha kan hriat a pawimawh a, a pawimawh em em a ni. Tin, pasarihna a rinawmna Rinawmna hi a pawimawh em em a, thlarau rah rinawmna hi chhiahhlawh rinawm sawina atan te, chanchin tha avanga Krista chhiahhlawh rinawm sawina atan te, Krista rinna thu huaisen taka puang chhuak ngam sawina atan te, Isua Krista rinawmna sawina atan te hman a ni thin a ni. Rinawmna hi mihringte zahawmna min siamtu a ni a, rinawmna kan hloh tawh chuan kan zahawmna leh hlutna kan hloh nghal tihna a ni. Pathian rawng kan bawlna kawngah rin pawh rinawmna hi kan nei loh chuan Pathian rawng a bawl tak tak theih loh tih hi kan hriat a pawimawh a. Pathian chu thlarau a ni a, thlarauva min chenchilh a, min luah khah tawh hnu hian a tan kan rinawm tur a ni a. Chu chuan nitin eizawnna kawnga rinawmnaah te, thiante leh rawngbawlpuite leh laka rinawmna te, rawngbawlna kawnga rinawmna te min ah te min hruai lut a ni tih kha kan hriat reng a pawimawh a ni. Pariatnaah thuhnuai rawlhna, hei hi a pawimawh khawp mai a, Lal Isua pawh kha tlawmna in bul a rawn tan a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a, khawvelah a lo kal dawnah khan tlawmna in thuhnuai rawlhna in bun a lo bul a lo tan a, chu chu ringtuten kan entawn tur dik tak a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, thuhnuai rawlhna sap chunga an sawina hi thu inhneih te te a ni a, thuhnuai rawlh in ngaitlawm zaidam nun nem tih te pawh a kawk thei vek a ni. Pathian thlarau in mi a luah kha ringtute nuna danglamna Lo lang chhuak tur chu a ni a, ringtute hi kan pian thar hma chuan nun khawlo, chapo leh chaltlai taka tawng thin pawh kan lo ni thei a. Nimahsela, kan pian thar hnuah erawh chuan thlarauin kan nun a thlak danglam tur a ni a, chapo leh chaltlai taka tawng thin pawh thuhnuai rawlh takin a tawng tawng thin pawh thuhnuai rawlh takin a tawng thin tur a ni tih hi Pathian rawngbawlh kan bawl hnu, thui tak kan kal tawh hnu kan tihah pawh hian kan rawngbawlnaah kawng tinrengah hianin chapona hi a lo lian duh em em a, chuvang chuanin thuhnuai rawlhna hi kan neih reng a pawimawh em em a ni. A tawp bernaah chuan insum theihna, insum theihna hi a pawimawh em em a. Kan rilru put hmang leh duh dan te kan thuhnuaia kan dah theihna leh thunun theihna chu insum theihna hian a tum a ni. Insum theihna tel lo chuan ringtu nun chu thianghlimna kawng tinreng, Hmeichhiat mipatna te, leprukna te leh hlemhletna kawng tinrengah te, nawmchenna leh tisa duhzawng thil tihna kawng tinrengah te, ei ei loh tur leh in loh tur kawngah te hian a fihlimin ringtu nun dik tak a nei thei dawn lo a ni. Insum theihna kha kan neih loh chuan. Chu chu tunlai ih ah hianin thalai te a nasa em em a, sualna a nasa tawh si a, thil tha lo tih tur thil chhuak thar tam tak a tam tawh em em a. Chuvang chuanin insum theihna hi kan neih loh chuanin kan pil bo dawn a, kan Pathian rawng kan bawl thei dawn lo va, he lei kan taksa a boral hnuah pawh kan thlarau kha boral tur a ni a. Chuvang chuanin insum theihna hi a pawimawh em em a ni. Insum theihna nei lo mite chuan an duhzawng an sawi pawp pawp a, chu chuan Kohhranah inpumkhatna a ti chhe thin a, mahni tana tha lo tur ngeiah pawh inthunun zo lovin an eiin an in a, rinna kawngah an chak lo phah thin. Chuvangin ringtu chu mahni inthununa insum theihna thlarau rah hi a nei tur nei tur kan ni, a rawn ti a, pawimawh khawp mai. Tichuan, heng thlarau rah chi kua kan zir tak te hi ringtute nunah a hun leh a hmuna zir zel a lo lang chhuak tur a ni a. Chu chu tunlai Kristian te hianin kan neih theih miah loh a ni a. Ram hruaitute langsar tak tak te an eirukna te kan do a, kan sawi a, huai tak takin kan sawi thin. Nimahsela, hetah thil te tak te atangin kan eiru vek a, han chhui han chhui ila thil te tak te atangin kan eiru vek a. Chuvang chuanin umm. Ringtute hi kan in enfiah a pawimawh em em a, piangthar kan kan ni kan intih tawh chuan tin a bik takin Pentecost mite zingah tuiah leh thlarauah kan pianthar tawh ngat phei chuanin sual hi a lo kal nasa thei em em a, chuvang chuanin thlarau rah chikua te hi nunpui thei tura kan inbuatsaih kha a pawimawh em em a ni. Pathian thlarau chang leh dawng ni tawh si rah chhuah ah Rah chhuah lo ringtu kan nih chuan a vanduai thlak ngawt ang, a rawn ti a kan zirlaibu chuan. Chuvangin thlarau chuan kan nun a thlak danglam tur a ni a, kan zir tak thlarau rah chikua te hi a hun taka kan nuna a lo lan chhuah theih nan ṭan kan la tur a ni a ti a. Tin, helai a lo sawi, Thlarau chuan kan nun a thlak danglam tur a ni tih lai hi a pawimawh em em a. Hei kan foreign unaute khung ti lam han sawi leh ṭhin a, US lampang te hunglai kan foreign unaute Pentecost mite han en ila, Thlarau an dawn tawh a, tuiah leh thlaraua an pian thar tawh chuan nun inthlak thlengna, inthlak danglamna hi an nei tak tak thin a, an nunah thlarau rah hi a taka hmuh tur a awm thin a ni. Chuvang chuan khu lam kan foreign unaute, Pentecost unaute hi nun dan hi kan entawn a pawimawh khawp mai tih kha kan hriat atan, a tawp ber atan kan sawi duh a ni. Khang zawng zawng kha kan zirlai te a ni a. Tichuan kan zir chhuah te hi panga awma kan chhiar leh ang a, Bible ah hian thlarau rah chi kua kan hmu. Pahnihna ah thlarau thianghlim chang tawh si, an nunah rah hmuh tur awm si lo chu miten engah mah an ngai thei ngai lo. Pathumna ah thlarau rah chi kua te hi pathum zel Lin hlawm thumah an then thin. Palina thlarau thianghlim chang tawh in ti si, mi rel chin te, mi huat nei te, i sik neih tlat te hi a inhmeh lo. Pangana thlarau rah chikua kan zir te hi a hun leh a hmun a zir zelin ringtute nunah a lo lang chhuak tur a ni. Khang kha zawng kha kan zirlai te chu a ni a. Hlawkpui ngei turin uluk takin kan lo zir theuh dawn nia. Kan zirlaite Lalpan malsawm rawh se. Amen.